He research paper hian UV nail drying machine, nail polish, nail extension tih lohna hian skin cancer a thlen thei tiin a rawn report a. Vawiinah hian he research paper hi mi nawlpui hriatthiam thei turin ka rawn khai khawm dawn a ni. January ni 17, kumin 2023 khan Nature Communications Journal-ah USA scientist rual sawm chuan research an beihna atanga an thil hmuh chhuah chu an rawn publish rup mai a. He research ah hian 54 watt UV nail drying machine Melody Suzy model chu an zir chiang a. UV ah hian chi thum a awm a, UVA, UVB leh UVC. UVA radiation hian energy a neih tlem ber a, UV nail drying machine hian UVA radiation a pe chhuak a ni. Cell chi hrang hrang pathum, a pakhatnaah chuan primary mouse embryonic fibroblast, pahnihnaah chuan human foreskin fibroblast, pathumnaah chuan human epidermal keratinocytes maw? Chungte chu minute 20 chhung UV nail drying machine in an chhun tir a. Heng bakah hian cell pangngai te chu minute 20 chhung tho UV nail drying machine in an chhun tir bawk a, hemi bik hi cytotoxicity test a ni a. Heng bakah hian test chi hrang hrang tam tak an ti tel bawk a, sawi vek dawn chuan a rei dawn lutuk a, chuvang chuan ka sawi vek lo ang a maw. He zirchiahna a an thil hmuh chhuah pawimawh tak tak pasarih tunah hian ka rawn khaikhawm dawn a ni. A pakhatnaah chuan UV nail drying machine in a chhun zawng zawng cell ah te khan UV a chhun ve loh te aiin free radicals kan tih reactive oxygen species a tam a. Free radicals te hian mihring cell ah oxidative stress a siam a, cell leh DNA a tichhe thin a, cancer a thlen thei a ni. A pahnihnaah chuan UV nail drying machine in a chhun zawng zawng cell ah te khan UV a chhun ve loh te aiin 8-oxo-DG a tam a. Cell a kan DNA hi DNA oxidation a awm nasat chuan 8-oxo-DG hi hmuh tur a tam a. Cell a DNA oxidation thleng hian cancer vei theihna risk a ti sang tihna a ni. A chhan chu kan DNA kha a lo in oxidize, kan DNA kha a lo in tichhia tihna a ni mai chu maw Mizo tawng pangngai ang chuan. A pathumnaah chuan UV nail drying machine in a chhun zawng zawng cell ah te khan UV a chhun ve lo te aiin cytotoxic effect hmuh tur a tam. Awmzia chu saw nu sawk atana toxic in tih chuan chu nu chu in tan a tha lo tihna a ni maw? Chutiang chiah chuan UV nail drying machine hi cell tan a toxic a, cell hriselna atan a tha lo a ni. A palihnaah chuan UV nail drying machine in a chhun zawng zawng cell ah te khan UV a chhun ve lo te aiin genotoxic effect hmuh tur a tam. Awmzia chu UV nail drying machine hi cell a DNA tan te hian kan DNA tan te hian a toxic a ni. DNA mutation a siam thei a, hei hi a hlauhawm em em a ni. A panganah chuan UV nail drying machine ina a chhun zawng zawng cell ah te khan a chhun UV a chhun ve loh te aiin Mitochondrial dysfunction a awm nasa a. Hei school kan luh laiin biology ah mitochondria is the powerhouse of the cell tih kan zir thin a. Mitochondria chu kan cell a energy siam chhuak tu a ni tiin dah ta ila. UV nail drying machine hian mitochondria hnathawh hi a ti buai thei a ni. Paruknaah chuan UV nail drying machine in a chhun zawng zawng cell ah te hian UV a chhun ve loh te ai khan somatic mutations hmuh tur a tam a. Awmzia chu mipa chi leh hmeichhe chi ni lo a mutation thleng hrim hrim hi somatic mutation tih a ni a. Cancer te pawh a thlen thei a, UV nail drying machine hian somatic mutation a siam thei a ni. A pasarihna ah chuan UV nail drying machine hian UVA, ultraviolet A, radiation a pe chhuak a, UVA hian vun a ti lang upa chak a, a ti chuar thei bawk a, wrinkles, skin wrinkles kan tih ang chi kha maw? Cancer te pawh a thlen thei niin mithiam zawk te chuanin an lo sawi tawh a ni. Amaherawh chu he research hi a famkim bik lo maw? A chhan chu research an beihna hi in vitro models a ni a, in vitro chu ih mihring taksa chhungah ni lo, animal taksa chhungah ni lo hei in vitro laboratory a cell culture vela carry out thei angah khanin he research hi an bei a, mihring cell ah engtin tak nge hna a thawh ang tih chu chiang takin an sawi ngam bik lo a, a chhan chu mihringah research an la bei lo vang a ni. Chutih rual chuan UV nail drying machine an zir chian bikna atanga scientist te ngaihdan chu hei hi a ni. UV nail drying machine a UV radiation te hian skin cancer a thlen thei a, a nih loh vek chuan skin cancer neih theihna risk a ti sang thei. Tih hi an tlangkawmna chu a ni. Keimah ngaihdanah chuan han hman ve zeuh te chu thil pawi lutuk a nih ka ring lo a, a chhan chu Peter Zozia la pak khu lui lui te pawn cancer an la vei chuang lo a ni maw? Rawnghawi lo ni lo se. A mihringa zir te pawh a nih ka ring a, scientist te thurawn ang hian fimkhur tluk a awm lo an ti a ni.